April ni 18 2026 inrinni a ni e. Dilzau khua in 27 awmna Kohhran Presbyterian biakin tha tak mai an nei a, pawl dang an awm lo a ni. In han fang kual teh ang aw. Mihring te hi tun hma atang tawhin kan dinhmun te, kan khawsak phung te, kan thil neih hlut zawngah te hian arpui mai ang maiin kan inchen pet pet vek ngai lo a ni tih kan hria ang. Rethei an awm rualin hausa an awm a, hmeltha leh pian nalh an awm laiin mi zawng zawng hi kan hmeltha in kan pian a nalh vek hek lo. Mahse, tu mah hi va dem a, va puh mawh ngawt chi pawh a ni hran lo. Mi thenkhat di in chhungah chhuat dap a phah, inhlui leh awngrawp tawh lam deuha khawsa ve tawk tawk te kan nih laiin mi thenkhat te erawh chu in lian leh ropui tak tak chungah khum changkang leh nuam takah an mu ing euh vel mai mai a. An tan chuan tlai khat chaw thlak turah buaina a awm ve lo. Chutih laiin mi thenkhat tan chuan tlai khat chaw chhum tur pawh hi mang an pui fe tham a ni thei. Amaherawh chu chung mi chu han bel chiang ila, tu chhungkua chu nge hlim zawk ang tih erawh chu ngaihtuah tham tak a ni mai thei e. Chu hringnun khawvel dinhmun leh khawsak phung inang lo taka kan chen thinna chuan TBC Lalramkima rilru chu A luah hneh em em mai a, Pathianin duh taka a siam mihringte dinhmun inthlauh nasat zia chu a hmuhin a ngawi mai mai thei ta lo. Damlai hringnun her velah hian hringnun khawsak a sang si a, rethei riang tan kawng a thim ngei, kal ngaihna reng reng a awm lo. Harsat mang an lungngaih buaina ka tan chhum ang a zing thin a, rethei riang hian ka tuar thiam lo. Fam ka nuam e, fam mai ka nuam. Hringnun khawvel hnutiang chhawnin, lei hringnun reng ngai tawh lovin, tiin he lei hringnun khawvela retheite tan kawng a pinzia leh kal ngaihna a vanzia chu a chham chhuak ta phawng mai a ni. Retheihna avanga fam chan mai pawh huama hla thu mawi tak a rawn chher chhuah lai hian mi thenkhat te erawh thung chuan anmahni chenna in ropui tak bakah khawi hmun hmunah emaw huan leh thlam ropui tak tak neiin picnic spot nen neih chenin harsatna hre miah lovin he khawvel hi an hmang ngei ang. Chutiang ang dinhmun inthlau tak hre chiang em em chunga he hla phuahtuin retheite tan chuan famchan mai a thlakhlelh awm zawk theihzia chungchang a chham chhuak hi a ropui ngawt mai. Hringnun kalphung hi a che reng a, a danglam fo kan tih tawh ang khan kan naupan laia Thil hlu leh ropui taka kan ngaih leh hmuh thin kha kan kum a lo tam chho zel a, a hun laia kan roh leh vawh em em thin te kha engmah lo mai a lo ni tih te kan han hrethiam chho ve zel a. Naupan laia kawl dai hnim buk bawh eng mai mai thin leh chirh diak leh leivunga infiama indo lem leh inbai lem chhuan vel mai mai thin khan Khawvel nih phung te, hringnun awmzia leh kalphung te kan han hrethiam chho ve zel a, khawvel hmasawnna leh changkanna in min chim chho a, khawvel hmasawn ruala ke kan pen ve zel a lo ngai ta a, amaherawh chu rual awhna avanga vawi leh khata hausak ngawt thu awm hek lo. Thlahtute atanga rethei reng renga hringnun lo hmang chho ta chuan lei rem kan rap ve tak tak thei lo chu a nih si hi. Chutih laiin mi thenkhat te thung erawh chu an sum lak luhna hnar kan hriatpui reng chungin zankhat thil thu lekah an hausa thut ta mai thin chu a nih hi. Chutiang ang dinhmun rethei harsatna avanga fam khawpuia lawi mai a thlanawm zawk theihzia chungchang He hla hian a sawi chiang hle. A hla chang khatna leh a thunawn ringawt chauh pawh hi han chhiar la, he hringnun khawvel kalphunga hringmite dinhmun in an loh zia leh inthlauh zia a sawi chhuah dan hi a ropui i ti ve ngeiin ka ring. Khawvelah hian mi retheite tan chuan harsatna leh manganna te hi chhum ang mai hian a lo zing thin a, Mi hausa leh thil ti thei faten an duh duh an chhir bing be leh theih. He khawvel hi mi rethei te tan chuan tuar thiam harsa khawpa mang an thlak hringnun a ni fo si. Chuvang chuan he hringnun khawvelah hian awm ve tawh lo turin thi mai ila, kei leh ka chhungte tan pawh hian a hahdam thlak zawk mai lawng maw tiin lungkuai takin. he hla phuahtu hian a chham chhuak ta a ni. Chutiang anga mangang tak leh khawsak harsatna avanga rilru buai taka hringnun hmang ta chuan kan harsatna te, retheihna te leh manganna te hi min hriat thiampui a, min tanpui theitu tur an awm dah mial lo maw tiin rilru in ar bo a han zawng thin a, mahse he khawvel ram zauah hian Tu mah reng chutiang ang mi chu a hmu si lo. He harsatna manganna ata hi khai chhuak a, lei rem rah tir ve thei tu tur chu hring mi zingah a hmuh zawh tak si lo vang chuan pialralah tal khan in awm lo maw tiin a hla chang hnihnaah chuan hetiang hian a han chham chhuak leh ta a ni. Hmangaihtu leh min tanpuitu hringmi zingah an awm si lo. Pialralah tal an awm lawm ni? Lungduh fam hnu rau thla zingan Pialralah sianglawi ka nuam e. Hmangaih fam hnu rau thla kiangan fam khawpuiah leng ve turin a ti ta thlawt mai ni. A ni taka harsatna leh manganna in min han tlak buak tak tak hi chuan kan mihringpui te laka vui vaia lungawi loh mai bakah beidawn rum rum mai te hi a awl viau thin a. Chutianga beidawnna in min tlak buak phei chuan he khawvel ata hi lak bo nia mithi khua a pialrala kal ve mai te hi Chak awm rum rum thei hial reng a ni. Chulai boruak chu he hla phuahtu hian a rawn phawrh chhuak thiam em em mai a, han chhiar nawn leh mah teh. Pial ralah siang lawi ka nuam e, hmangaih fam hnu rau thla kiangan fam khawpuia leng ve turin han ngaihtuah chiang ila, a lungchhiat thlak rum rum thei hial asin. Hring nunin hmabak eng beisei tur a neih lova, a nunin phurrit a phur a, harsatna leh manganna ten a tlak buak tawh chuan a nun chu beidawnna in a lo khat tawh thin a, chu nun beidawnna chuan fam khawpuia pial rala leng tawh mithi te dinhmun luah anga luah ve tura thih ve mai te pawh a chak thei hial thin. Chutiang nun phur rit phur he hring nun hmang mek te pawh kan awm mai thei e. Chutianga he khawvel hring nun hi hrehawm ti taka hman reng ai chuan thih ve thuai a, fam khawpui pial rala lungduh fam chang tawh te nena khawsak ho kha rinna a rau thla a han thlirin a nuam dawn riauin he hla phuahtu hian a ngai a, harsatna leh manganna ten min tlak buak theih tawh lohna hmun Pial rala kal ve thuai thuai chu thil thlakhlelh awm leh chak awm tak niin a hre ta hial a. Chutianga boruak rit tak chu tawngka a sawifiah thiam a harsa em em mai. Mahse he hla phuahtu chuan hetiang hian mawi takin kan tum ram nuam pial ral ram mawi rinna mita ka thlir thin chu aw ka nghakhlel ka thlen hun tur rau thlalenna pial ral khawpui pial ral ram mawi fam vang khua an harsat mang an a awm tawh lawng hringnun chawlhna pial ralah chuan tu te mai pawh hian kan dam lai hian kan vang lai kan chen a. Kan chen dan erawh a inang vek lem lo. Khawvel hringmi te chunga roreltu rorel dan angin hringnun hi dam takin kan hmang ang a, kan hun a thlen hunah chuan kan la thi ve ngei ang. Chutah pialral rammawiah chuan kan lut ang a, lei hringnun harsatna leh manganna te chu hre reng tawh lovin pialral khawpui hringnun chawlhna pialralah chuan kan la chawl ve ngei dawn a ni. Chu kalphung chu keini hringmite hian kan duh a, kan tih danglam theih a ni lova, lei hausakna sum leh pai pawhin awmzia a nei lovang. Lungawi loh avanga tih danglam ngawt theih pawh a ni lo. Mihringte chanpual tura siam Pathian remruat a ni miau a, chutah chuan mi tute pawh hi kan intluk tlang tawh ang. Hun tam tak kal ta ah khan mi engemaw zatin chu kawng chu zawhin fam dai rial an lo chang tawh a, kan hun a thlen ve hunah keini pawhin chu kawng chu kan zawh ve ngei dawn a ni tih hi thil chiang sa a ni. He damlai hringnun khawvel kalphung hi hla hmanga mawi taka phuah chhuaktu Pu TBC Lalramkima hian keini leh hringmi hringnun khawsak inthlauhzia te Hahchawlhna reng a awm lohna khawvela mi retheite leh hausate dinhmun leh khawsak phung danglam zia leh in an loh zia te hi a hre chiangin a hmu chiang hle a ni tih a hla phuah atang hian kan hre thei awm e. Mihringte hian kan hun tawn zelah hian thil hi a danglam thin tiin an sawi fo va, mahse khawvel awm chhung pawha danglam ve ngai miah lo tur chu. Rethei te leh hausa te dinhmun inthlau tak hi a ni awm e. He hringnun khawvel, rethei te leh hausa te inhlut hleihna ram, mi harsa zawk te rahbeh a kan awm thinna hmun, hringmi tena intluk tlang lo taka he hringnun kan hmanna, mi tam zawk ten retheihna avanga harsatna leh manganna kan tawh a kan tuar thinna hmun he khawvel hi Kei zawng kalsana damlai hringnun phuahtu TBC Lalramkima ang mai hian hringnun chawlhna pialral rammawiah chuan kal thuai thuai min ti thlak hlelh tir fo mai ka ti. Kan rethei emaw, kan hausa emaw, kan chak emaw, kan chak lo emaw, kan hmeltha emaw, kan hmelchhe emaw pawh ni se, Pathianin a duh taka a siamte kan ni a, Amahin min hmangaihna avangin a ang chhungah harsat mang an hre tawh lo tura len ve hun tur chu aw ka nghak hlel ka thlen hun tur chu rau thla lenna pialral khawpui aw ka nghak hlel ka thlen hun tur rau thla lenna pialral khawpui ka ti ve lo thei lo chu a nih si hi. He damlai hringnun hi dam tein kan hmang liam chho zel anga harsat mang an awm tawh lohna Hringnun chawlhna pial ralah chuan engtik hunah emaw chuan kan la chawl ve ngei ang.